Hello, hello, ka channel here to te chibai le vekule mesa.skincare ka ni ya. Ole, tunchu ma chuanin ka discount code Hmangte te lo Hmangte te kumina chang jino de thla chang lo Hmangte tan khan ron submit dan ka soidon ani. Chuan skincare te ka ron ti pa bokang khoina to flame learn sak don nia. Kumin chu kum to pa ka discount code Hmang tam ber tan lo mano mang ka te tin kumchan vea kumchan ve chunga cha tam ber tan pol lo manom don ka te ro chuan khami kumchan vea kan lo man kha ain enge kan order na kha ka chial zom char do na chuan kum to pa atam ber tan lo man ka siam le do na top 3 te tan tiang top 3 te tan kan ti kha nia kumchan ve ro chuan pakhat chau ni do na kumchan ve chung kha chuan pakhat chau kan tiang kum to pa ro top 3 ata acha tam pathum te pakhat na panina pathum na nom don ni chu ti chuanin ti hianin don thelu don nia te ti do loi la format ti dan tu ha karon tar lang ve mo a le mai tar la nang hian a serial number te chu impact thlap lo puna pui lo impact thei thlap thei chona thathunga nga chuan serial number dota FOXTALE lo cha chuan FOXTALE in ti menga plum ani chuan plum niacinamide niacinamide ti plum mo chuan dot and key art redeem chuan naika ponianga ka discount code nei na le ka link nei na shim lo man kha chuan kha ani don ta ni chuan anwa hianin ka link nei na ho kha ka ron da le shim bokanga ti chuanin adota order number khain ziak lenga tiang chuan ani don ta order in don lo kha chu ziak tel su lo order po niula in deliver lo engeron in hian a ron thleng lo a success lo kha chu an return liang chi kha chu zia tel lo tur ani helam rang ka check le vek dona kha chu ka hre chhuak le vek don tho chu wang chuan a fair lo ang chi kha ron ti lo sham in tum don nia in ti don lo ti kha shebok ti chuan in naika bi ka hian in discount code ka nei lo wang hian ka link ka changa ka lo da in tin ka video te products ka ron review te link ka ron da chin ta tin Instagram la ma post story ate ka ron da chin ta ro khata in lo hmana in lo cha kha chuanin tuna ka ron ziang hian a products minga kha in tar lang menga ani chu order number 3 theilu tu ka zia sen poli lo chu wang chuan etinang glycolic acid toner in lo cha ta chuan L'Oreal hyaluronic acid in lo cha ta emo I thil dang khain lo cha tel the kha milin ka tang khan in cha zat kha avai azia ponga lo glycolic acid toner plus adang in cha pathum polon the pani polon the pakhat polon the plus 1 emo plus 2 kha inon ti me don ne ale ma ka ron ti la nang hian uluk deuin lo en hula ti chuan voi khatin lo cha avoi ni nine cha chon ti khan nai ka tho ashani in ziak lenga voi khat item in lo cha chuan chu in cha product sakha in du ber pakhat khain manga chuan plus 1 emo plus 2 te khan ti zel to me don nia voi khat te ten lo cha ni chuan eten olaplex shampoo te conditioner ten lo cha the ta cha ka ti fain amin ka ron ta langa olaplex big in lo mang in lo cha thea olaplex shampoo te conditioner amalte te ten lo cha the kha te khan amalte ten cha kha chu amalte ten run zia khazel don nia kha I order ti tam tu khani vezel thowa kha I naika intia ahlomai ron zia tom chuan I voi khat item in lo cha box si chung kha om si om don lawa intana hlok don lawa chu wang chuan naika chho khan naika ro khan in lo cha pon pakhat item in lo cha chuan ashan pa ze serial number ain dot zel khan in pe thal zel don nia ain dot zel khan in ron ziak thla don nia a ho lovin amalte te na shan chewin in ron ziak don ni chu naika mi ro po kha chuanin FOXTALE te po order voi ni voi thum ten lo pe theita kha ashan zel in ron ziak thla don nia karon tila nang hian chuanin hei tuna format karon semi MS Word ani ta Microsoft Word ani ta I het yang kher yang ai lo MS Word in ron ti kher po ngai lo WhatsApp point ron type the ma se in ron type pon hetiang ang hian in ron type don ne ain dot dan khek hian hetia a column om dan ang khek hian in ron siam anga table ron siam khera ngai lo ma se 1 FOXTALE order number tiang khan in ron siam mai don nia chuan chu tiang bokin nai ka po order number a thel chu tiang bokin nai ka po a serial number in pe a nai ka chuan a products ping khatiang vel kha khatiang kha cha dan ol sam chu ni mai ron sia thak dan ol sam chu ni mai a har sa mi alo ne a har sa lo thiang berin ron ti ro ti zo na ka dong lok to chuan chuan ol sam thiang berin ka ron ti ni shiat nuam tur si kha ti chuanin order hemi hi ka WhatsApp number a khan iron the lu tanga iron submit anga
ni som thleng a the lu theyang o ni som nu chu I kapom don lo nia chuanin a thla khain on siak tel don ni o thla hi ka lo siak lang tel che lo January in ron ti don ni o I mesa kot man na January thla te point tianga du le heading a khan alo chuan January thla a mesa kot man na in ron ti mai anga chuan an hnuai khan in ron siak thla dia don nia o chu in lo sharang don nia kha kha apoi mo lu to ka in lo submit le si lo chuan om je om don lo ani o ti chuanin I tuna hian dar so pati apel to kaman ve sia video shoot tur hian Sunday zan ania Sunday zan chuan neu te lo tama o in khom le la zir te chuan chu baka kaman vele WhatsApp message ho kala reply lo tun ka chu ka boy vel to ka message ka check thaman lawa Instagram lama po chuang chuan WhatsApp lam kan check zora I ka clear fill in ka share WhatsApp lam chu chuan ka shoot chan che ni Instagram lam pang phi chu kala khoi mang lo chen chu kala khoya ma se ka ron clear chho zel don na o lo lungai lo ula le lama chu na lo ma ke ma khel I reply nang ma lo chu ti deuh tlat thi an oma in oma thil lo ma nia ka tan chuan milong ha ta sa milong ha chang ula o min ha chok te kha kan soi duwa ti chuan ka discount code milong man sak chin tu te chunga lom thu kan soi thar le ni ti chuan in skincare ka ron tinga night time skincare ka ron ti dona tun chu ma hian FOXTALE product ka hmang don lo engma ka ron hmang don lo in kho har de mai theya I FOXTALE product lang chaw ron ti le ro skincare ti kha request se po kha om le mai the ni FOXTALE lan lo hi chuan in request hi om hal sung zunga ma se kan ti teng video ka siam chaw to FOXTALE hi I offer aron nei hi chuanin tuna po tun thla offer lo om lawa om chuan ka ron siam le nge anga siam le nge po ka tuma tin offer om lo chhun hi chuan mesa 15 ti kha ka discount code engtik lai po man the ne products pakhatin cha mo panin cha mo pathumin cha mo palin cha mo mesa 15 kha ka code ani chara 15% discount na pe don chewa kha khanin in lo hmang don ya o enge I offer ma enge mo pani khat stock ngai si zo don cha zeu ngai kha om ve theya khatia khan na changkai du ka offering na man lo chu in lo cha don nia in lo hmang don ya mesa 15 ti kha o ti chuanin o FOXTALE big karon ti tel don lawa skincare kha ron request pe no me the ka soile du chu in ka tin nem to ka tin sa to pa FOXTALE big ki mo do chelo chuan chu wang chuan lo en le teu in en le tangai tun thleng hian AHA BHA man dan zona kala dong na sa kala dong tam AHA BHA man dan ka soina rei to lu to ka FOXTALE ti ro chu wang chuan I video kha lo highlight video teu lo te ma video teu video en lama khanin o asiam kan te mak ang ai hian en lamin lo te ma chin si lawa phurom lo lek zel ania chu wang chuan lo te ma sham tur han kan ngen le du chu ni ti chuanin o sala kan phel re lo nga mai te ka phidona double cleansing la thiam lo kha kan om le thina double cleanse ka ti dona zan lama chuan chun lama sunscreen ka lo hmang heavy a hei hi DU cleansing balm ania cleansing balm ho hi tun hai chu ka stock Nual ato si te to vak lo te kala ron review do na hlomin in lo ha chang ron ne chon hei DU cleansing balm ania nai ka chang ka cha anwa discount code ka lo changa ka du na em chu packaging hi nia hei hetia zu pil kha ngai lo ni chu zu kom vel kha ngai lo ni chu kom top kha ngai to lo chuang chuan hei hetia in twist anga tian kan toyanga aronin kan man tur tok vel kha pan te hianin aronin slice chhuak zel don ni chu mo hei ka du na em ani packaging hi kan ti thaliang alan chian nan tian ani ta ti ro tle min kan nem do nga tian kan nem do nga kha ron chhuak zel me ni hei hianin products man hek lu tuk tur kha aveng lu tuka chu ka du na ni packaging hi chu an mani poi a tha makeup te bal te sunscreen te khan ti fai tha mai bal te kan so ka kala review don tho chuan ka soi tamak lawang tian double cleansing rang nga chuan double cleansing zo ka soi nga tian mai rawa cleansing oil te cleansing balm te kan hoya tian kan noi rol nuwa tuilum pepin kan kut kan ti huwa kan mai kan ti huwa chuan kan nuai khania te ro kan nuai var kan ti emulsification emulsify kan ti kha ha kan ti don ni chuan face wash ka hmang leang hemi zo hian ka face wash man tur po hi in la hmu ngai vak lo ni dona
ka ton ti long leng so ni ka do nge I ke emulsify ron che hei tui ke in chopa tui ka la tui ka ti huwa ka kutin ka kutin tui ka ti hu te chu le ka kuta tui ka ti hu ka nuai var ta ni ka phi fai nga chuan face washing ka phi leng ole ka la double cleanse lo a first cleanse na chu ka zota ti chuan ka mai ala hu hlek hlek ka tem ka ti hu belanga face wash ka hmang le do na ka face wash man tur hi HYOHEN hei te hi rice water brightening daily cleanser ania fermented rice water ba ka vitamin C 1% oma glycolic acid 0.5% oma chuan turmeric extract on boka yuzu nen mo vitamin C Theh tamna vitamin C tamna Theh kha nia yuzu chu chuan in hei hi a texture chu hei hi nia a eng deuh hle mo tek gel type ania I atlom lo tu ka zan hi le ti man le ka nia nai kan discount lai ka cha nia an la discount thawin ka ringa discount deuh renga HYOHEN ka try cha ka hei an cleanser chang kan chana adang po min ti try chak chho chan view ka try adang po ka try zel lo ti soi thei da ma se an cleanser hi tlem tem man chona phon thawak lo chuan so tlema tuna ka man ang za deuh kha man angai ve tlat a phon lama chuan mo dongin a phon thadu tuk ka ti lo tlem tem man chuan a sen mani chu man nuam ve ra lu tuka ka chuna du pa te ka ti pa ka sot me adik thei lo ro de fai thi ka doi ka suna sa thì đây bạc là em gần thì phải tội bên cái ole cái mai cái phi dầu ta cái mai cái phi dầu ta 5 min tm skincare kan chanang toner ka hmang dona tle ma ka mai lan nom dewa ka mai a hulu tuk to lo chan chu ka skincare man tur he a bom hi ka tiang ka ti fai mo hey hi beauty talk ina miron gift ania hey hi toner pe changchi khania hey hi MISSHA super aqua ultra hyaluron toner pe chania hey hi a hydrating lu tukamo a che chona tur tui sa rom thapa anron ti thian lim khop me ma se amalte te che cho hi haro to pa tiani le to me ku thi atel lo thei lo ni tia da mai khania mo chon pakhat lek po hian ten a shuk vek thei thawa tur chon tian rei lo te ka da nga chon ka shukwa le thawang hydration a pui chol tu ka chon skincare bom kha ka sil ka ti khamo he te poila hu dewa chi ka chung chu alo pu ve thei ni tro skincare kan da na room ate po lo da mai la po ve chu thei thawa kha apo chuan abal ti na khani mai ta kha ti fai ve ngai china kan lo enge ti kan lo sil fai khelo ni pun tissue paper te su fai te kha a thave china khatianga bal chunga skincare kan han ti box hi chuan kan hun hydration te kan lo pe kan hun enge mo kan lo hnoya hun te kha lo hydrate na sa to sia tro hun lo hydrate cha to sia enge akai du ni bal te kha abed du em to me kha invent na tur zel ani chuan toner ka hmang zawa ka vunala non chet lai hian MELITA he ka hmang le dona ka products man hi a cha tlom na ka nei ho chu link ka ton da ve kanga chuan link ka nei na shim ho po anhoi hang ka ton da tlar ve kang
heng ka products man ho bi ki ko ron dam ma sa ang tian ban ate pon hoi thei ve kha kan skincare tlema kan lo hmang tam deu ni pon mo poi reng reng lo ni kha kha chuan tlem ka bun la hnon lai hian hei ka hmang le don Stay Essence Dual Essence ka tina Radiance Dual Essence zo kha hi tha ka til tu ka bo ka man deuh chal chal ka ring ka hmang zo chepa pase man a hek lo two pumps vel hi tok tu ka essence chin hi aron chhuawang hian a dai za lu tu ko a lang phai na chungin hemi rengot po hi kala man ran ka ring hemi chen rengot po hi ngo rilo te ka ha lo ka ha chungin snail peptide eye serum ordinary mi ka hmang leng hei hi 15 ml chawan ya ase man tamangai lo ai ria chon drop khat le khi ka hmanga le lam hian a dai rei tu ka chuan a tha ka ti bok hi a effective top e mit bul chuar mit vun chuar hlau tan chuan le chuar nei chi tan chuan man chi takan hi mo tha ka til tuk tlat maya a serum type ani hi serum chi ni ta a lightweight box here chun le zan am han vek theya ti chuanin hi mi te hi naika kha mi ron gift ta naika ho in ESTEE LAUDER advanced night repair serum 7 ml le kania ma se he thi van thatak ka tia amana to man to po aphu khop mai fermented ingredients such as siamania man hi asia top ani chumo amang zen lo hi awiyom ka tia a to box here a full size pe chu sang sorry vel don ani anga hemi 7 ml le po hi sang khat za tho mani ning ka sia ma se leidon chuan a full size lo le kha hlok kala ti tho ke ma pon leina tur kan nei ni chuan mo size ti sang thlan tu roma 30 ml nge 20 ml po min ka sia kha po kain hmang reng thawang in hmang the tang thawang man chu chuanin ESTEE LAUDER hi chun an tlom lo shima advanced night repair eye gel eye cream kha ka hmang le dona hi ni ya hi pui tha reu hydration a pui thadu tu ka brightening a dark circles nei tan an tha boka hi ni texture chuma gel type ani lightweight lu tu ka an tlom vak lo an eye gel po hi ngo an link ka lo dang lo en ve shim don ya man shia du na aman shia nan pon in lo hmang du chi alo ni point kha kha chuin thu ni se chuan to bera melita balancing moisturizer squalene plus ceramides ka hmang don hi ka last step tu ni dona melita hi kan suilo kanga discount code ka nei boka 20% lai ni le hala an chani products chata kan ni tuna hen moisturizer le essence bar hin la nei lawa mo ma se in hmang sangan kai thunga luxury skincare anin tia ma se luxury skincare in tia chona tlom polan dia mana nuam to pan texture hi a korean re imai mo texture hi mana nuam tu ka an products hi a thaboka in hmang ve du ni chuan in hmang ve cha ka ni chuan ka recommend viau man nuam lu tuk hen moisturizer te mo Indian skincare ve si van to in lo ti liam mai thea ma se man nuam ve tla thei chu a texture hi dang dai ve tla ta mo a texture hi na shiat ve tot aman tlo ma chuan FOXTALE to ka man nuam hi om chuang ka ti mi alawa ma se hengte po hi man nen chuan in phu ka ti viau man nuam lu tuan essence te po ka man nuam to pa mo a hydrating lu tuka an moisturizer hi mom hlup chuang si lo khan ban chuang mi a si lo khan chu ka du na nia
vui nó thì lằng nát đó pa chuanin mani khanin skin barrier chung cha khan glow drop kha aman the renga kha kha enge karon soi mo la video a khanin a comment na eng oil hinge man chang ron ti sama chu ha karon Hmangte le lockdown ni ma se kavuni a insedel hunangai oil mang don chuan sunscreen kan manang deuh khan zan lama chuan moisturizer zo rei lo te kan ha nga vuni insedel huna kan hmang chu ron ne oil chu kavuni insedel to kaman main COSRX lip mask propolis lip sleeping mask hi ka hmang lo ka nga hei hi muirep dam doi chuan lip mask ha chuan thaka ti via le nei chai khan ke ma chuan ka du zawk ma ka ngei zawkin ka hria ti khani deuh deuh chuanin ole kan hman tum tak kan hmang tawng hei hi glow drop oil khani long from the hills long from the hills ani hman nuam tu ka mo kan ti chhin ani hi nia ama hi blending malu tu ka oil a chuan chutianga mom thang zu lang khani lo mo hman nuam tu ka kan lo hmang chinang one drop pok ha tok lo one pump pok ha tok lo tu ka hei hian hydration kha apui don lo tu ka ni ka huna khil kho ro vek ti chi ta kha chuan hman te la thaviau chuan ka du to ka nga ti zong kha ania ka skincare ron ti thei te chuan lo ngai poi mo ula I submit dan kha lo ngai poi mo sam la WhatsApp la ma ron submit don nia chuanin daka khat nuwa in mudon nia hetiang oil in man chuan daka khat talin khak ron ya mut main ole tuna chuan ka du tok le photanga ka channel te milo subscribe ka video te milo like ka milo share sak zel tun kan som non le chuwa video le pe ka kai mu le cheu don nia